Thlirtu leh ngaithlatute inrinni chibai leh vek ule. Tun tumah chuanin inkhel result lam atangin bul kan han tan leh dawn anga chumi zawh lamah football thulengte kan thlirin kan ngaithla ho chho leh bawk dawn nia. Sawi tak angin football hmanga inelna te chu neih chhunzawm zel a ni a, FIFA World Cup inelna hmuhnawm takah tukin lama inkhel hmuhnawm takah Brazil chuan point thum hlu tak an hlawh chhuak a, an khingpui Haiti chu awlsam takin si thum faiin an hneh. Inkhel boruak chang takah hian Brazil hian game an thunun zawk a, mahse beisei erawh an phak over lo kan ti thei ang. Brazil lam hian goal sat tum kua an nei a, ram tha lo FIFA World Cup khel mekah ram chhe ber kan tih FIFA ranking hniam ber Haiti lam hian goal sat tum riat lai an nei ve thei tlat mai a, ball possession ah pawh Brazil hi 57% an ni a, Haiti lam pawh hi 43% an ni ve tlat mai. Ball pawh rinai takin an chang tam phian. Inkhelah hianin minute sarihna Matheus Cunha ball pek atangin Raphinha chuan goal a khung nghal a, mahse offside vanga pawmsak a ni lo thung. Minute 23na Vinicius Junior-a ball pek tha tak atangin Matheus Cunha chuan hma an hruaina goal a khung a, Vinia goal shot goalkeeper-in a lo dang a, hemi ball per let hi Cunha hian goal-ah a khung. Minute 36na Vinicius Junior-a ball pek tha tak chu Matheus Cunha hian mawi zetin a pet lut leh a, Brazil tan a goal thumna a ni ta chiah bawk. Minute 40na Raphinha chuan goal a khung ve ta nge nge a, Vinia ball pek atangin goal a khung. Mahse hei pawh offside vanga pawmsak a ni leh lo tho mai a, a van duai hle. First half hun tawp hma hret minute 45na Lucas Paqueta ball pek tawih zet chu Vinicius Junior chuan goal ah a pet lut ve leh a, si thum faiin first half ah hma an hruai a, second half ah pawh nawr zui viau mah se goal dang a lu belh zui ta lova, Brazil lam hian point thum hlu tak an hlawh chhuak zui ta a ni. Group C inkhel dangah Morocco lam pawh an chak a, Brazil nena lo inhmachhawn tawh Morocco team hian an khingpui Scotland point thum hlawh chhuak tawh chu si khat faiin an hneh. Inkhel hmuhnawm takah hianin Morocco team hian goal sat tum 12 an nei a, Scotland hian an ngam lo deuh hle. Goal sat tum ruk chauh an nei a, ball possession ah pawh rinlawk ang ngeiin Morocco an chungnung zawk a ni. He inkhelah hian minute hnihna Brazil laka goal lo khung tawhtu Sabari chuan goal a rawn khung leh a, Bayern Munich striker thar tur hian an ram hi point thum a hlawh chhuah pui ta a ni. Tihian Group C table thar berah Brazil chu khelhnia point li nen a chung berah an awm zui zel a, Morocco lam hi khelhnia point li nen pahnihna awm ve bawkin Scotland leh Haiti te chuan an dawt a, Scotland hian point thum nei tawhin Haiti hian point an nei lova, inelna hi an mang tha kan ti thei tawh ang. Group D lamah nizan lama inkhelah USA a thlengtu chuan hnehna an chan chhunzawm zel a, an khingpui Australia chu si hnih faiin an hneh. Inkhel hmuhnawm takah hian USA lam hian goal shot tum riat an nei a, Australia lam hian goal shot tum nga nei ve bawkin inkhel a hmuhnawm ang reng phian a, USA lam hian target-ah shot tum hnih neihin goal-ah an chantir ve ve a, Australia lam hian target-ah shot tum hnih neihin goal an khung lo thung. He inkhelain minute 15 na USA team hian hma an hruai nghal a, Australia player Cameron chuan an lamah ti lut palin First half hun tawp hma hret minute 43 na Alex Freeman chuan goal a rawn khung belh ve leh a, USA lam hianin si hnih fai hian hnehna an chang zui ta a ni. Group D inkhel dangah Turkey lam chu an mualpho chhunzawm leh ta a, Australia lakah tha taka an khela an chak zawh loh hnuah tukin lamah khanin Paraguay lakah tha zetin an khel leh a, mahse a chak lo zawkah an tang leh. Tukin a inkhel hmuhnawm takah hian Turkey hian goal shot tum 33 teh meuh mai an nei a, goal khung erawh tum khat mah an nei lo a ni. Thil mak ve tak, Football World Cup bikah phei chuan a thlen vawi khatna a ni hial ang chu. Paraguay lam hi goal shot tum ruk an nei a, a van nei zawkah an tang ta a ni. Inkhelh chhung zawngin Turkey hian an kat tluan deuh thak a, mahse a van duai zawkah an tang ta tho. He inkhelah hian an tan deuh chauh tin Paraguay team tan Matthias chuan hma an hruaina goal a khung a, first half hun tawp hma hret minute 45 na Miguel Almiron chu red card hmanga hnawh chhuah a ni bawk. Second half-ah Paraguay hian kim lovin an khel a, an goal venhim hna thawkin Turkey lam hian goal khung ngei an tum a, an hlawhchham ta thung a ni. Tihian Turkey lam hi a vanduai zawkah tangin point an la hlawh chhuak lova, Group A tangin USA chuan next round an lut fel tawh a, Australian dawtin point thum an nei mek a, pathumna Paraguay chu awmin point thum an nei ve tawh bawk a, Turkey lam erawh a mawng berah awmin point an la hlawh chhuak lo a ni. A tawp zanah USA an hmachhawn dawn a, an dinhmun a chhe ta hle. Football hmaiin an la tei zaninah neih chhunzawm a ni leh dawn a, inkhel hmuhnawm tak thlir tur awm nual dawnin zanin dar sawm leh chanve Group F lamah Netherlands leh Sweden te chu an inhmachhawn ang. Kuminah chuanin ramlian inhmachhawn tur kan tihah chuan hei hi chu en chak awm ber a hmasa ber atan chuan a ni ngei ang le. Kan hriat angin Sweden lam hian an game hmasa berah Tunisia lam chu awlsam takin an hneh a, Japan leh Netherlands lam erawh an inhneh tawk a, point thum hlawh chhuak tawh leh point khat hlawh chhuak tawh an inhmachhawn dawn a ni. Sweden lam hi an chak chuan next round an lut thei tawh dawn a, Netherlands lam erawh an chak loh chuan an dinhmun a chhe hle thung ang. Tun inkhel tur hi ram pahnih tan a pawimawh hle dawn a, next round an luh leh luh loh kawng hriltu a nih dawn avangin inkhel hmuhnawm tak, chang tak, pawimawh tak kan thlir ho dawn a ni. Zanlai pelh dar khat leh chanve ram lian pahnih an inhmachhawn dawn bawk a, Germany leh Ivory Coast te chu an inhmachhawn ang. Germany lam hi kan hriat ang khan an game hmasa berah Curacao lakah awlsam takin hnehna an chang thei a, Ivory Coast lam pawh Ecuador lakah point thum an hlawh chhuak ve bawk. Tun game a chak zawk zawk hian next round an lut thei dawn a, inkhel hmuhnawm tak hei pawh a ni ngei dawn a ni. Germany lam hi kan hriat ang khanin FIFA World Cup ah te pawh lo champion tawh an nei a, tun hnai chauhah erawh beisei an phak lutuk lova hniam lam an pan kan ti anih kha. Curacao laka an game khelh dang kha chu fian a tling a ni lo mai thei a, Ivory Coast erawh Africa rama ram tha ber te zinga mi an ni a, Germany tan fiahna hau tak tak a ni ngei ang le. Fiahna hi an paltlang thei ngem tih chu zanin zanlai pelah kan hmu ho dawn a ni. Hei bakah in naktuk zing dar nga le chanve Ecuador leh Curacao te an inhmachhawn dawn a, dar kua le chanve ah Tunisia leh Japan te an inhmachhawn bawk ang. Inkhel result leh fixture lam chu kalsan leh ta phawt ila, football thuleng lamah lut chho leh dawn ta ila tha ang e. A bul tan nan English Premier League fixture rawn chhuakah hian lut ta ila, English Premier League kum 2026 27 season bul tanna chu Nizanah khan fixture an rawn ti chhuak ta a, Premier League official lam chuan hei hi rawn puang zarin Premier League hi August ni 21 ah khelh tan a ni dawn a, ni 21 zanah hian Arsenal leh Coventry te chuan bul an tan dawn a ni. Arsenal hi champion lai an ni a, Coventry lam hi Frank Lampard-a hnuai rawn inpet kai hlim an ni a, Championship lama champion lai team an ni bawk. Team pahnih te hian bul an tan dawn a, a hmuhnawm phian ang. Inrinni zan lamah Hull City leh Manchester United te chu an inhmachhawn dawn a, Michael Carrick-a'n coach nghet a nih hnuah United a kaihhruai hmasa ber a ni dawn a, pawimawh hle bawk ang. Hei bakah hian Everton leh Crystal Palace te chu an inhmachhawn dawn a, Ipswich Town leh Sunderland te inhmachhawn dawn bawkin Nottingham Forest leh Leeds United te an inhmachhawn dawn bawk a, Brentford leh Tottenham Hotspur te an inhmachhawn bawk ang. Pathianni zan lamah hian Brighton leh Aston Villa te chu an inhmachhawn dawn a, season liamta pahnihna ni chunga season tawp khartu Manchester City chuan Pep Guardiola awm loh hnuah an game hmasa berah Bournemouth an mikhual dawn a, Newcastle United mualah pawh Andoni Iraola hnuaiah Liverpool chu an leng lut ve dawn bawk. Zanlai pelhah hian Fulham leh Alonso hnuaia intuai thar tum chho mek Chelsea te chu an inhmachhawn dawn bawk. Real Madrid lam pawhin an defender Alvaro Carreras chu chhuahtir an phal thu an sawi ta niin a lang a, Chelsea nena sawi zawm an nih mek avangin Carreras hi Premier League a kal a rinawm chho ta khawp mai. Kan sawi ang khan Chelsea nen sawi zawm an ni mek a, Chelsea lamah Carreras hi a luh mai a rinawm chho tan ta. Arsenal leh Tottenham Hotspur lam pawhin nizang khan thuthar an nei a, Mason Greenwood chu seng luh an tum thu puan niin a man atan Euro makte duai 80 chho vel chu theh chhuah an tum nia sawi a ni. Mason Greenwood hi kan hriat ang khanin naupang awm tha duh lo tia sawi a ni thin a, United team-ah buaina a nei a, a chhuak. Hemi hnu hianin Marseille team tan a khel mek a, hetah pawh che chhe lutuk lo mah se, a nungchang avangin he club hian an duh lutuk tawh lova, chhuahtir an pawi ti lem lo a ni. Financial thil i bawhchhe thut thei dinhmunah Marseille hi an ding hrim hrim bawk a, chumi bawhchhiat an duh lo avang chuan sum thahnem tak hlawhchhuah an tum a, Mason Greenwood hi chhuahtir an tum ta a ni. English Premier League club Arsenal leh Tottenham an rawn lang zawk mai a, a tu emaw zawk zawk hian seng luh an tum a rinawm. Patrice Evra pawhin Thierry Henry chu rawn kap zauhin Ronaldo a sawisel chungchangah ani hian a rawn chhang let. Patrice Evra chuan Thierry Henry-a'n penalty box chhunga awm dan tur leh chet vel dan tur Cristiano Ronaldo an hrilh vel kha chu thil nuihzat thlak tak leh mangchhia ang mai a ni. He pa hi Cristiano Ronaldo chungchang hi sawi ve thei a ni lova, tunge a nih a hria em? Football history-a goal khung tam ber a ni a, number nine khelh dan zirtir a ngai lova, Thierry Henry phei hi chuan a tluk lo hle a ni. Rawn sawi ve suh se, khawvela football player tha ber te zinga mi a sawi hi a ni a, goal pawh khung tam ber a ni mek bawk. Goal khung dan hi zirtir a mamawh lo tiin Evra chuan a rawn sawi. Marc Cucurella pawh a rawn insawi fiah ve leh ta a, Real Madrid a zawm chhan chungchangah Barcelona a kap zeuh anga lan tak avangin mi tam takin an sawi sel a, Cucurella chu rawn insawi fiah ve leh ta hian ka thusawi te kha chu fiamthu mai a ni, fiamthu ka duhzia inhre tlang e, Barcelona hi ka zah em em a, anni hi min chher chhuak liantu an ni a, tun hun ka thlen theihna tur atana mi pawimawh tak an ni bawk. Real Madrid ka zawm chhan chu a danglam chuang lova, ropui tak an ni a, chuvang chuan min rawn sawmna kha hnawl phal chi a ni lo a ni tiin Marc Cucurella chuan a sawi. Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Julian Alvarez chu seng luh an lo tum tak tak lem loh thu leh midang seng luh an tumna kawnga an game play mai a nih thu an rawn sawi. Kan hriat angin Julian Alvarez hi Real Madrid khan Euro maktaduai za sawm ngaiin an dil a, Atletico Madrid in an hnawl chiang hle. Atletico Madrid pawhin an sawi zui nghal a, an duh tak tak lova game play an tumna vel mai a ni tiin an sawi a, Real Madrid lam pawh nizang khanin an rawn pha ta bik lova, Alvarez chu seng luh an tum tak tak loh thu an rawn sawi. Fabrizio Romano-a'n a tarlan danin City lam pawhin Elliot Anderson chu an seng lut thei tep niin a lang a, Fabie hian here we go kan ti thei tep tawh e tiin a rawn sawi tlat mai. Kan hriat ang khanin Elliot Anderson hi season liam ta han a che tha fal hle a, hemi vang hian duhtu pawh thahnem hlein United nen te pawh sawi zawm an ni hman a, mahse mah hian a zawm duh chu City an ni miau va, City lam hian seng luh theih an tum dawn ta a ni. Tun dinhmunah hianin a man atan Pau million 20 vel chu City hian thehchhuah an tum ta niin a lang a, tun atanga rei lo teah an inseng luh a rinawm. Alvaro Morales pawhin thu thar rawn nei ve leh ta hian Cristiano Ronaldo chungchangah thu thar a rawn sawi ve leh ta a, ESPN commentator lar tak hianin Portugal leh DR Congo te an inhmachhawn chungchangah a ngaihdan chu rawn sawiin Cristiano Ronaldo-i Portugal tana hlauhawm ber a la ni a, a hlawhchham tia an sawi hi thu dik tawk lo a ni. Kha inkhel kha thlir let teh u, a tan a harsa hle. Goalkeeper, midfielder ang te, defender ang tein a khel kawp vek a ni mai a, chance siam chhuah a, striker a nih ang taka khelh tir kha an tum lova, a teammate te khan an thlawp tha lo hle. DR Congo lakah han Ronaldo khan space a nei miah lova, kut a phar pawhin an pass duh lova, a teammate te khan an thlawp tha lo a ni. Chu chu Portugal leh Argentina danglamna chu a ni chiah e. Messi hi kan hriat ang khanin Algeria lakah goal a khung teuh va, khatah chuan a team kha amah an innghat tawp a, amah kha an duat em em a ni. Ronaldo erawh a khawngaihthlak hle a, a khua a har hlein ka hria. A teammate ten an thlawp tha lo hle mai a, Ronaldo hi Argentina awm ta se, hei ai hian goal a khung tam zawk ang. Ka sawi awmzia chu inhrethiamin ka ring tihin a rawn sawi ve tlat mai. Liverpool lam pawhin Victor Munoz chu an seng lut fel ta a, hun rei tak daih contract an ziahpui thu puangin a man atan pau million 34.5 an sen tak thu an sawi. Victor Munoz hi kan hriat ang khan season liam ta khan a che tha hle a, Osasuna tan khelin player hmuhnawm ber a ni. Duhtu pawh an tha hnem hle a, Liverpool hi a van nei berah an tang zui ta a ni. Tottenham Hotspur lam pawh an inseng luh belh chho malh malh mai a, nizan lamah khan Chelsea chu hmakhalhin Jan-Paul van Hecke chu an seng luh tak thu an puang a, hun rei tak daih contract an ziahpui thu puangin a man atan pound million 52 an sen thu an sawi. Van Hecke hi kan hriat ang khan Netherlands centre back a ni a, Brighton tan khelin a che tha hle. Chelsea nen sawizawm kha an ni nghal a, mahse, Tottenham Hotspur tlak hlau team khan an seng lut ta khauh mai. Dani Olmo pawhin thu thar a rawn nei a, Barcelona chu tha a tih tawk thu leh tun dinhmunah chu team-a a inlan thei chu a lawm thu a sawi a, Real Madrid chu rawn inla tha viau mah se hlauhthawnna an nei loh thu a sawi. Dani Olmo chuan he team hi eng ang pawhin inla tha pawh ni se keini hian kan hlau lo va, inlak belh loh pawh ni la kan hlau chuang lo ve. Keini hi chuan inlak belh kan mamawh lovin ka hria a, kan squad neih sai kan thatpui tawk em em a ni. Real Madrid lam erawh inlak belh an mamawh a, an inlak belh nasa tawh hle bawk. Mahse champion tur chu keini tho kan ni a, hlauhthawnna pakhat mah kan nei lo tiin a sawi. Liverpool lam pawhin defender thar seng luh an tumna kawngah Micky van de Ven chu an hel chhunzawm chho ta zel a, Barcelona chu hmakhalh ngei an tum. Kan hriat angin tun dinhmunah Micky van de Ven hi Spurs ah hian a hlim tawh lem lo va, club hotute hnenah chhuah dilna pawh a theh lut tawh. Tun dinhmunah in duhtu an thahnem hle a, Liverpool leh Barca te hi an hming ri lian hle hian anni pahnih hian an inchuh tur a ngaih a ni. Edinson Cavani pawh a lo upa ve ta hle mai a, a khelh mekna Boca Junior lam pawhin i upat tawh e, chhuak tawh mai rawh tiin a contract an tih tawp sak fel ve leh ta a, club nei lovin tun dinhmunah chuan a awm ve leh ta tlat mai. PSG tana an player pawimawh leh hlauhawm zet Napoli tan te pawh ropui taka lo inlan tawh, United ah te pawh rawn feh ve zuai tawh kan tih zing ami kha a ni a, Boca Junior tan season liam ta thleng khan khelin Contract hi la nei tho mah se, an ti tawp a, a hun chu a hmang zo ve leh ta a ni. Edinson Cavani hian football a chawlhsan zui mai tur a ngaih a ni bawk. Arsenal lam pawhin Zolis chu seng luh an tum ruh ang reng khawp mai a, a man atan sum theh chhuah nual an la tum zel. Tun dinhmunah Zolis hian a khel mekna Club Brugge-ah 2029 thleng daih contract a la nei a, a hlutna hi pound million 34 vel ni tur a ngaih a ni. Belgian Pro League lamah hian player tha ber te zing ami a ni mek a, a man to ber a ni mek bawk. Arsenal lam hian an seng luh theih a rinawm chho khawp mai a, kum 24 mi hi Arsenal team lamah kan hmuh thuai te pawh a rinawm. Harry Maguire pawh Lionel Messi chungchangah zawhna zawh a ni a, Harry Maguire hian interview a hmachhawnnaah Messi hi i lo hmachhawn tawh em tiin zawhna zawh a ni a, Mangura chuan Aih, vawi khat mah kan la inhmachhawn lo va, a la thleng ngai lo ve, tiin a chhang a, interviewer chuan I sawi dik meuh maw? Manchester United khan Barcelona kha an hmachhawn ngai lo em ni? tiin a zawt leh. Harry Maguire chuan Barcelona chu kan hmachhawn tawh ngei alawm, mahse Messi kha a lo chhuak hman hlauh va, Europa League-ah kan hmachhawn ngei a ni tiin a chhang a, PSG a awm lai khan tiin zawhna zawh a ni leh. Maguire chuan A theih loh, Champions League-ah PSG kan hmachhawn a, mahse khatah pawh Messi a lo chhuak leh hman tho tiin a chhang ve leh a. Interviewer hian ngeiawm ve ang reng tak hian, I football zinkawng hi a chhanhim a ni mai lo maw? A lo chhuak hman zel sia tiin a zawt leh a. Harry Maguire chuan a dik alawm, a ni mai thei bawk. A jersey neih kha ka duh em em a, kan inhmachhawn chuan ka dil ang tiin ka sawi thin a. Kan inhmachhawn lo leh chiah chiah zel. Mahse tak tak chuan in field chhungah chuan hmachhawn ka duh miah lo va, pehhel dan kawng ka zawng zelin ka ring tihin a chhang ve khauh mai. Chelsea lam pawh inseng luh that an tum chho zel a, nizan lamah khan Alonso chuan Chelsea ah hian Endrick chu seng luh a tum nihin an rawn sawi ve leh ta khauh mai a, Endrick hi thlem lungawi a tum nihin an sawi. Endrick hi tun dinhmunah loan in Real hian an chhuah tir mek a, a nghet a chhuah tir erawh an tum bik lem lo hle. Tunah an ram Brazil tan a feh chhuak mek a, hemi zawh veleh hian Chelsea hianin hmin an tum dawn ta a ni, la lut thei tak maw? Manchester United pawhin West Ham United atangin Matheus Fernandes leh Summerville te chu seng luh kawp an tum niin a lang a, a man atan hianin pound million 130 vel chu an dah tha tawh niin an sawi ve leh ta tlat mai. Kan hriat angin West Ham hi an relegate a, an player tha te chu an chhuak deuh vek tur a ngaih a ni. West Ham atang hian United hian Matheus Fernandes manah pound million 80 vel thehchhuah an tum niin a lang a, summer vel manah hian pound million 50 thehchhuah an tum bawk. Carrick-a hian team siam that a tum chho hle mai a, anni pahnih a seng luh theih mai te pawh a rinawm niin an sawi. Tottenham Hotspur lam pawhin United chu hmakhalhin Nathan Dickett chu seng luh an tum niin a lang a, ani seng lut tur hianin sum thehchhuah nual an tum bawk. Belgian star Nathan Dickett hi tun dinhmunah a hlutna hi a to lutuk lo tura ngaih a ni a, club pahnihte hian an inchuh chho dawn ta a ang hle. Anderlecht tan inlan mekin kum 17 mi chauh a la ni a, English Premier League-ah kan hmu thuai tura ngaih a ni. Manchester United tan pawh thu lawmawm hriat tur a awm a, Luke Shaw chuan contract a ziak tep tawh niin an sawi. Court of Site-in a tarlan dan chuan Luke Shaw hian contract thar a ziah chuan a hlawh a ti tlem dawn niin an tarlang a, hlawh tih tlem hi a pawi ti lem lo niin an sawi tawh bawk. Luke Shaw hi kan hriat ang khanin a inpe zo ang reng khawp mai a, United-ah a hun tawp a hman ngei te pawh a rinawm. United lam ve khian mi thar seng luh an tum chho ve zel a, an tlar hnung lama ding thei turin Kim Min Jae chu seng luh an tum dawn. Court of Sight-in a tarlan dan chuan kum 20 pakua mi Kim Min Jae hi Bayern-ah a hlim tawh lem lo va, Bayern pawhin a chhuah an phalsak tawh a ni. United-ah kan hmuh mai rinna a lian a, chutih rualin Chelsea lam pawhin Kim Min Jae hi seng luh an tum niin an sawi ve mek bawk. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar rawn neih chhunzawm ve leh ta hian Xiaomei-ni chu seng luh dan kawng an zawng chho tan tawh niin an sawi. Kan hriat angin Jose Mourinho chuan Real Madrid a kai hruai tawh a, Xiaomei-ni hi a hmachhawn pah a tel lo niin an sawi tawh. Hei hian English Premier League club te chu a tilawm hle niin a lang a, Real Madrid a hlim tawh lo anga an sawi mek. Mourinho a khelhna hmun chang lo tura an sawi ni bawk. Xiaomei-ni hi Liverpool chuan an rawn hel zui ta chat a ni. Chutih rual chuan Xiaomei-ni hi a chhuak dawn hrim hrim a nih chuan United lam pawhin an inhawn thu an sawi ve tawh bawk. Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, English media ten an tarlan dan chuan Marcus Rashford chu seng luh an hreh lo niin an sawi ve tlat mai. William Gallas meuh pawhin Chelsea hian a ni seng lut se an tihsual ka ring lo va, Anmahni elpui tlap te train player an lo seng lut nual tawh a, tih fuh loh pawh an nei tawh. Chutah erawh chuanin Marcus Rashford bikah hi chuan tihsual a awm ka ring lo va, Garnacho ang em kha chu a ni lo vang. Ani class hi chu level dang daih a ni a, an thatpui ngei ka ring tiin a rawn sawi ve bawk. Chelsea lam hian an seng luh theih mai a rinawm. United lam pawhin Chelsea pan an phal sak tawh a, Liverpool leh City erawh kaltir an tum lo bur thung. Arsenal team in a chhuahtir an phal thu an sawi tawh. Gabriel Martinelli pawhin duhtu nei hraw chho ve zelin Europe-a club lian tam tak ten an duh hnuah nizan lamah khan Newcastle United chuan seng luh dan kawng an zawn tak thu an sawi ve leh ta khauh mai. Court of Sight-in a tarlan dan chuan Gabriel Martinelli hian Bayern chu a en deuh niin a lang a, mahse Newcastle United hian hlawh tam tak hlawh turin an thlem niin an sawi thung. Newcastle United hian Gabriel Martinelli mai bakah Leandro Trossard pawh seng luh an tum ve mek bawk. Lamine Yamal pawhin thu thar rawn nei ve leh ta hian media ten an zawhna chu a chhang a, Lionel Messi chungchanga an zawhna hi ani hian a rawn chhang ve leh ta. Lamine Yamal chuan Lionel Messi a khelh apiang hian history a player tha ber a ni zia a lang thin a, thil ropui a ti ziah a ni. Ani bik hi chu tuman an tluk pawhin ka ring tawh lo ve, tiin a sawi a, chutih rual chuanin Neymar chu a idol a nih reng thu a sawi a, Lionel Messi rawh player tha ber a nih thu a sawi. Tin, Messi chungchangah rinhlelhna mi tam takin an nei thin a, han en teh u, tunge la ringhlel ngam che u, ani hi chu mi ropui a ni a, in hmuh ang hi thil thlen dan chu a ni mai. Ringhlel tawh loin player tha berah pum ro tiin a sawi zui bawk. Portugal legend Luis Figo pawhin thu thar a nei a, Portugal team chungchangah a ngaihdan chu rawn sawiin mi tam takin sawisel mah se, Portugal team chu an that tawk thu leh champion no mawi chawi tura a rin ber an la nih thu a sawi. Figo chuan tun dinhmunah khawvela team tha ber an ni a, World Cup chawi thei turin an tha tawk e. Game khatna an chetchhiat vanga sawisel tur leh cham lo tura dah ngawt hi a thiang lo va, ram tha kan han tiang chi che sual nghal pawh an awm ve tho a nih kha. Engtikah mah sawisel turah kei chuan ka ngai lo va, lo en reng ula, ka sawi hi dik tih in hmu ngei ang tiin a sawi. Norway team lam pawh hi an chet dan a common lo ang reng khawp mai a, USA rama an thil ei duh ang chi a awm lem loh avang leh anmahniin an digest thei loh avangin an ram atangin ei tur kg sangkhat vel chu an chah lut tawp niin an sawi tlat mai. Common lo leh rem rem khawp mai. Ei tur kan han tih ang chi, an chaw tur te, thei kan han tih ang chi te pawh an ram atangin an chah lut teuh mai a, chung ho zawng zawng belh khawm chu kg sangkhat vel a tling nihin an sawi ta a ni. US rama an thil ei thin te chu an pumin a ngeih ve lem lo nihin an sawi a, hemi vang hianin World Cup tha taka an inhlan theih nan US lam pawhin phalna an pe a, thil thahnem tak ei tur chu an chah lut ta ruih ruih mai. Arsenal lam pawhin nizang khan thuchiang an rawn nei ta a, Riccardo Calafiori chu zawrh lai a nih loh thu rawn puang chiang ta hian Real Madrid-ah a kal loh tur thu an sawi. Kan hriat angin Andre Berta hian thu thar a rawn nei a, Riccardo Calafiori hi a chhuak dawn lo va, rumours thu leng mai a ni. Ani hi kan team tana mi tangkai leh mi pawimawh tak a ni a, chhuahtir tumna kan nei lo ve. Kan team-ah a khelh chhunzawm zel ang tihin a rawn sawi chiang ta. Manchester United mai bakah Juventus leh English club lian dang tena an hel mek. Eduardo Camavinga pawh Real chuan a man zat an rawn sawi chiang ta a, Euro maktaduai sawmruka lei ngam an awm chuan an seng luh theih tur thu an rawn sawi. Eduardo Camavinga hi beiseina sang tak neiin Real in an seng lut a, an beisei ang erawh an hmu lo chho char char kan ti thei ang a, hemi vangin chhuahtir an tum ta a ni. Tun dinhmunah United nen sawi zawm an hlawh ang reng khawp mai a, a chhuah mai rinna a lian chho tan ta a ni. FIFA World Cup khelh mek a ni a, hemi chungchangah Lionel Messi rilru tibuai thei turin thawm a rawn leng tlat mai a, hemi chungchangah hi nizang khan thuthar chu rawn awmin Lionel Messi pa thi anga an sawi chu thudik tawk lo a ni a, tun dinhmunah damdawiinah a awm mek a, a that thu an rawn sawi. Lionel Messi pawhin hemi chungchang hi a hre tawh a, Rilru hah dam takin training a zawm tawh niin an sawi bawk. Media thenkhat mai bakah mi tam tak kan han tih ang chi social media khawih te hian thil tha lo tak tak awiawm loh tak dawt thu hi an phuah chawp nasa thin a, chu chuan Messi pawh a tibuai ve hman viau a ni. Tun dinhmun erawh a pa hi a tha a, Lionel Messi pawhin training tha takin a kalpui chho ve zel bawk e. Hetiang kar hian Algeria Football Federations lam pawhin lawm lohna thu an rawn nei ve leh ta a, Lionel Messi leh Argentina lakah chuan thubuai an rawn ziah tak thu puangin referee thutlukna dik lo chu ennawn leh tura an duh thu an rawn sawi. Kan hriat angin Algeria leh Argentina te an inhmachhawn tum khanin Lionel Messi hi hlauhawm takin a foul a, hemi chungchangah hian red card pek a ni lova. Inkhel a zawh hnu mi tam takin an han sawi leh takah chuan Algerian Football Federations lam pawh an lungawi lo thar leh ta niin a lang a, match referee thutlukna siam sual chungchangah hian FIFA hnenah an zual ko zui ve leh ta a ni. Thil danglam erawh a thlen a rinawm lem lo va, a kal ngaiin a kal reng dawn a, an appeal na pawhin a hlawhtlin a rinawm loh. Rio Ferdinand pawhin Cristiano Ronaldo chungchangah thu thar rawn nei ve leh taiin Ronaldo chuan a kum hre chianga inkhel tura a duh thu a rawn sawi. Ferdinand chuan, Ronaldo lam hi ka tang reng thin a, tun tumah pawh ka la tang tho ve. Team tan chuan mi tangkai a la ni ngei a, mahse kum hi hre chiang se ka duh a, a hriatthiam a pawimawh tawh a ni. Kum upa tawh tak a ni a, team ah hianin tibuaitu a nih leh nih loh chu ka sawi duh lem lo va, a nihna takah chuan a kum hi hrechianga thil awmzia man turin ka duh tiin Ferdinand chuan a rawn sawi. Tottenham Hotspur lam pawhin Liverpool chu hma khalin Adam Wharton chu sengluh an rawn tum ve leh ta khauh mai a, Tottenham hi an insenglut tha chho dawn a ang hle. Kan hriat angin Tottenham hi tun dinhmunah Premier League-ah season liam ta khan an relegate tep a, Zerbi hnuai erawh chung chu tih an tum tawh lo hle. Mi tha tak tak an seng lut tawh a, Liverpool seng luh tum Adam Wharton pawh an hel zui leh ta zat a ni. Awle hati chin ha tun tum atan ni leh ta mai se thlirtute ka channel min ngaih hlut sak thin a, inchunga lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah han tan min han lakpui leh tau la, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho chhunzawm leh zel dawn nia.